Yo, it's the boy David. Chuan ka channel ka lo lom le ta chewa chuan voila he video turn e karo le ta voila kan thu soi tu ri poi mo lu tuk ani bodybuilder te tan bodybuild ti tuma sek ve deu lek ti tuma mo compete ti tum khalawa Mr. Mizoram ni poi tum chualo mase I duangin ange I sek lawa mo I che lu tuga em oi thal tuga tle mai pian ti no ve deu I dua bodybuild ve deu lek I dua chetiam he video hi yen nge turani voila kan soi tur chu bulking le cutting mo bulking le cutting hi mi tam tak khe zona min zo thina acting e ke in bulk nga nge in cut tur nge tur ti te min zo na sa ni zo ka chang vek se lo chewa chuan he video hi sia mila a thain ka sia mi tam tak po ni lok pui ka renga chuan kan soi no ni ama sa ai kan soi tak tak mai he video hi like la he channel hi la subscribe lo ni just subscribe nge la Mizo Fitness kan soi me ta hian kan wong lo guys comment ro mo ingai dan de lo soi ve ro participate mo just do it anti ka epon is a bulking so ya bulking hi ene anti chuan bulking chu length ti na ni asap chong tak pon bulk ani chu bulk bulk length kan tumani kanin bulk anti chuan length ve no lek ka tuma kan ti ra ni chuan bulking a chuan length kan tum ti ro engtin ne length kan tum kan ti chuan bulking a kan thu pui ber tur chu muscle gain ani muscle gain ti om je chu ti sol siam te ro hemi bicep lo pong chuang lai hemi ti length kha kan tumani ke po ke bulk ti chuan he tiang hi kan ni tu a chuan he tiang hi kan ni to ke bulk lo tling ka ti em o ti ka lim em lim ka du to ke la du to lo ke bulk vel don khani ga lai bulk don tu da han tharuk ke bulk do a thariat ke bulk do na December a ke bulk zo a chumi zo zo ke kat don chuan chu ta changa ka thil zir chuan ta ka soi ni tu na hian chuan in bulk a chuan len kan tu mani tro len kan tu chuan muscle gain kan tu mani ka ti tro chuan muscle kan siam na lampang a khan thau alo siam ve thina ni kan taksa ngati ge kan ti chuan kan muscle te kan siama kai ma ni kan lo len shim chuan tro kan ban te lo len chuan kan in bukhan a ri po kan ri don ani tro kan ri chuan weight kan gain ti ani kan in bulk chuan weight kan gain tur ani tro chuan etinge weight kan gain ha calorie surplus a kan omang kan calories ni khata kan calories ma mo za ai tam kan ei chi nang hei hi je thiam lo ni chuan ka video ma sa weight gain le weight loss tum ta ta na chian ne tur poi mo lu tu ti video ka siam ka ve enula he video he lo le ro kha video ga etine weight gain nga etine weight loss sam ti ka sa ya calorie surplus le calorie deficit de po tiep ke ka sa ya i lo ve ei do ya chuan weight gain don ni chuan calorie surplus sa yo manga dro in bulk da hi chi om ta ni ta chuan dirty bulk an tia clean bulk an ti le ta ni lean bulk ti te ponoma chuan dirty bulk a chuan antina weight gain don ta dro chuan I che lu tu ka weight gain do chuan I yang I teu do ang mom som te e nga a zo de pui e nga if mu kha I mei do ni dro chuan ka khan ni dirty bulk an ti na san an thil mu na ya a cho tha po mom som po cho thalem lo te po an ei teu chuan weight an gain teu mo chuan an a tha ve na sin po mani a chan chu mi tam tak hi cher ve fashion lu tu khi nom china kha ka ta te kha na thai me ma chuan weight gain chak du sim pona ma mo a chan chu weight kan gain chuan kan ban de lo liana tro mi ni va thau to ve va plian to ve ti ta kan lo a nuam ve me ma ni ma se a thaber lo ni a chan chu ka tinge kan ti chuan dirty bulk a chuan thau kan gain tam lu tu ka tro ti sol muscle gain kan tum sia dirty bulk a chuan thau kan gain chak le lu tu ka kan gain tam le lu tu ka a thalem lo ni thau lu tu kha tro a si se lawa bp sa de nei thea tro chuan a thalo ni chuan kan du chu lean bulk ani clean bulk a chuan thil tha chau ye yang chu tha chia arsa te artuite nutrala protein pai tam mo kan sek thei na tur I exercise ta na chatur thil kha kan ei don ani chuan ngatinge kan ei ro kan ti chuan weight gain kan tum tro chuan calorie surplus a kan om don ta ni amuang po le a tha weight kha zoi moi kan gain tur ani
dirty bulk angin kan gain pup turani lo kar khata kezi khat atanga kezi chan ve zia gain turani mithiam ta sai danin mo omse chu kar khata kezi khati lo gain ta calorie surplus ya kar khata kezi khat gain tu chuan calorie in zane ngai di khata calories ima mo za item zathum atanga zanga amishinga zira te ponyanga lo ti ve sinula ini shianga mani hi kan in shetiam bera ni khata calories zathum atanga zanga e bel chuan ima mo item e bel chuan kha calories ta kha I thawa tan ni lowin iseka akal don ni exer la ba ta kha akal don ni chuwa zon idul po ke do lo mo idul lian don lo wi ba ni lian don ni o lian don shetiam chuwa chuan in bao ka nga ke si khat ve li ke na nga ke si khat ke si ni ve li ke tu chuan ge thei to lawang chuwa chuan tinge kan tiang kan ei bel le do na ni etinge kan ei bel le kan ti chuan calories zathum zanga vel kan bel le do na ni kan thil nei to sa kan gain zel thei nan shetiam chuan khami kan gain kha dissolve kan ni thei lao kan in lean bao kan ipon kan in clean bao kan ipon shetiam arsa chau ei pon shetiam calorie surplus kan nam chuan le muscle te kan gain chuan thau po kan lo gain te me mayang khami thau ka chu apoi to lo achan chu nakina kat thuna te khan kan pe le effect don thau tro zon muang in kan ti nga ya chak lu tu ka weight loss le gain te hi athmia lawa weight loss le weight gain a phe chuan amuang thei miracle hi a tha ka tia ke ma chuan tro chuwa chuan in bao kan ni chuan calorie surplus sa yo manga zoi muang hi I chau ze langa tro kar khata ke si khat ve li gain ze langa I ge thei to lo nuwa calories I tel bel le ze langa tro chuan ke po ka in bao na ka itine ti khata thil ke en lo ka ho tuna ke si sombriat panga ka ni ta chuan ke in bao ti kha chuan chu ka e tha tro kala serious lu tuklawa mase tuna chuan ke si sombriat panga ka dia katan ge hi har to mani na tine kan ti chuan ka rit to lu tuka I she thiam ka taksa khan ge adu vak to lawa chuma chuan gain vak po ka ta chisele mem to lawa ke si sombriat panga veli tok to lu tuka mase masal la build kha ka du wagin calorie surplus kala e sham mani tro chuan ni khata exam e thil ke e tro fit na le in serious kania ke si sombriat panga kania lo shiawla chuan ka pian chu in sia social media vela mela mu thina nga chuan zin dar nga ka thawa neutral pek ni kai thi ama sabera chuan dar kwa ka chu te rolin cho ka ei le thi cho le artui kan pathum vel bo chuan zin da choma dar so pakhat le chan ve vela nian artui pum li vel ka ei thi chuan chonu dar ni vela ka workout ma chi in hi cho ka ei le thi chun cho mo cho le artui le bal ha ti vel te mo protein pai nam vet mo chuan tlaya ka chung te rolin dinner ati ga zanria ka kil le thi ka chung te siam ka ei to ta hi chuan en po ni se ka chung te siam ani mai ashan pai thil en ma ke siam ai lo arsa kan me chuan arsa kan ya chuan enge protein a pai vak lo ni pon zana te nutrila te ka ve ei le me ya asan tu nutrila hi che me ma pek khat chen so mania mo chuan enge ei ve trong kha ai don ni ke po ka ei pe lo chung in ke ei thi tiam hey ka por to nu ta po ka la no lui ve sam chin na nge kan ti chuan gain tu chuan ei na sat le hi ngai ni mo abi takin kanin lean bulk phe chuan mo ti lui ve sam kha ngai no ta har sa ve ni mo chuan chu in bulk chu nia bulk ka kan tumber chu kan she tu chu khai kho mango bulk in kanin bulk kan ti chuan len kan tumani tero ma severa chuan adon le chuan muscle gain hi bulking thu pui berani tero chuan adon le chuan bulking kha zoi muang in kan ti turani tero chuan palina chuan kan in bulk kan ti chuan calorie surplus kan nom turani tero chu pali na chu ni chuan protein ei tam turani thil tha chi ei tam turani apanga na ni ro se chu chuan ni khata voi nga thil ei theilo ni pon nangman I lo in siam rem dang chu nangma thu ani to a chithiam kha chu enge nangma mil tu te po han lo in siam rem vega chuan tu na chuan in cut kan se do ni kan in cut tro chuan kan in cut chuan enge kan ti chuan kan thau kan bulk la ya kan muscle gain te khatro muscle kan gain kan in bulk la chuan thau po kan gain ka ti kha thau kan gain ka ti kha mo kapi kan thau kan gain kan thau du la kha kan thau moi lo da kha kan in cut lai khan thau kha kan pe do na ni tro chuan kan in cut thian thil kan ti sual ve thei pa ka chu kan thau kan pe pa khan kan
muscle gain sa te kha kan tisol siam sa exercise kan rit kan choi la ya chutiam em kan muscle siam sa te kha kan lo pe pal ve thei ni engting ya chu thlen thei kan ti chuan kan in kat chak lu tukin kan in dai chak le lu tukin weight te kan loss chak lu tuka kan taksa kha pe tu ra se lo thi chutiam em chuwa chuan in kat chuan zoi muang in iti do ni tro in kat chuan ni six pack te po kha lo lang le do ni kan in bulk like ka chuan thau kan gaina kan six pack kan abs te po ga above ka ma se kan in bulk nuwa kan in kat le khan kan muscles te kha alo lang chiang ta tro tlai kan ban phiar te kha chetiam em tum nuk lawin kan bana eta definition kan muscle definition te kha alo lang to thira ni chutiam em chu kan in kat chu ni e tu kan in kat ang kan ti chuan calorie deficit kan om le do na ni tro se to kan in bulk chuan kan calorie mamo zat ai tam calorie surplus kan ya kan in kat chuan kan calories mamo ai claim deficit kan ai thin ani chu bulking ne nei nang deuh renga za thuma tanga zanga vel thau mim singa zirin ami maltin na zirin kan pe le a chuan kan in kat do na ni chu bodybuilder ta na thil ti tu poimo ber pasdi te ani chutiam em I taksa build tuma chuan I muscle siam tuma tlema palen ve deuh le tuma ni chuan bulking le cutting kha apoimo em ani bulking le cutting hi chu ngai tua thariat vel ke in bulk ta chuan thathum vel ke in kat le don ta avai in thasari vel ania chuan arui ve ani tro chuan arua le na ti thayam thau pe pa in muscle ka siam thei mei lo mi I lo ti mei thaya oi thei te no mai ma se ahar salut dukani tro ye le in I ulu ka ngaya a perfect ngaya a that filor ngaya chutiam em poisa po sum po hega excel po lap hey film khurangai chutiam em neu thil te ro te engkim ka perfect ngaya dik ve ka ngai ni thau pe pa ma so ge tu kha chuan chu wa chuan ahar salut tu ka mitap takian an thei lo reng ani tro chu wa chuan aul samjong na bulking face oma chuan cutting face om le ni tro chu wa chuan khang pahni ta kha poimo em ani chu voina ka soi du ber po chu nia tro chu wa chuan in cut tu a chuan in six pack ta kha lo lang le a in bulk la in six pack bo ta kha poi ti lo ula mo khami process kha ring ula ichetiam enge mo chuan in bulk a in cut khan hei hi om thi boina mitam takpon min zo thi a cái bulk ve a cái cut ve a cái gain thelo cái loss thelo do he lutuk in kat ani chuan thil en kim dik ta kai ti ni chuan in ba ka thil en kim dik ta ka I ti ni chuan results if mu ame bang results if mu lo ani chuan I khoi la ammonia khan ti dik lo I nei ti ane mai I calories ta ka chu thala I je tiam google a chu thei vaka chuan body mass index link ka da le thona he video description a hian I calories ma mo za chu thei na kha chu ka da le dona chu ta chuan in chu thaula thil en kim kha dik ta kai tia ti tur ti khap khapa example il thani chuan results if mu ame bang ra I chualawa results if mu thei lawa I duanga mai so thei lo ni chuan khoi la ammonia khan nang ma khan ti dik lo I nei ti na ni mai voi khan ma ka bula kron thun noi to su ka gain thei lo ra rang mi lo puite ene ti vak tur chai min du mo enge ti vak tur min du etina lekha ka lo zir ta ni lekha ka zir tro ka thiam thei tho lo ka zir to lo mai don mi ka zir na sal tu ka zir thei to lo ka ti mai don mi ti don lo ka thiam thei lo ni chuan thiam ka du box ni chuan ka zir bel mai don ni tro chuwa chuan I ei vak vaka cho ta kha cho ei vak vaka ma se weight I gain thei si lo ni chuan engei tiang I ei bel le mai tu ro ni okay chu che tur cheng ka tua so oh guys khati zong kan ni sela he video hian khati zong boina karon ti thei zong chu kan ni sela bulking le cutting chung chang I shiat bel so da tro kalong puyam am sia chuan I duam body bo I nei nge turin nei na turin du sak na kalan sia I ti thei ni ti chela I sabo e pon thei chuan nang pon ni thei ni tro de khata ka thil le na kai sia bo har se ve ni ai zo khu ya mo tifin de hi ka kwal du ze ni che tiam ma chan chu I thil ka yang ai fa ge che tiam ai hum chuan ka ai mai mo chuan hei ka man tu ka I ka ai po ni lo che tiam hei sacrifice te kan sia ve mo aza thak le za thak lo te po hi
nghe cần đốn bị to lâu chuyện trang phê chuan hey like bị đông lâu la thì chẳng la chuan ít thấy đi ít sek đốn đi mo go get it chuan have video yên vang lòng thu cái sợi đua chuan hay channel hi like la các comments la mà te in ngày nào te lâu soi về la chuan ila subscribe rồi chuan la subscribe về cái đồ này it's the boy David out.